khuanu vobi pasal thra lian kima bung somnile pasari na ziak tu zela boy tlung tukdang ang bokin jingni chuak engno muk mai noya chuan bung hun khuate po in an tuk tin na theu thokin khochunga an chiar le chu chu to mai chutia jingnilum aya lalle upate an thu try lai chuan kot chu atang chuan tlangwal pakhat hi manmo takin lalin lam aron pannal nala silai apuzan boka lalpale upate chuan lukapui tang chuan an lo thir rana alan chian theideu ta ka chuan an khomi le sa nge chikhur ron trom ve ngotute en thatura an tirte zinga mi aniti an the theingal maya in chunglama ludialin tlangwal local chu chiaw aw lawa lo chhona ludir boi ngai lova an ron lut ngal mai tur chuan tlanga pa chu an han hrila tlangwal hau thuama chu lalkai trena chuan tlanga pa chuan lo ngakin lut ngal turin lalina ti che tlangwal lut ngal mai ro a han tia tlangwal chu lut tlangin lalpa chuan haileng no khat pam mai chuan zufang tuitling thlum tak mai chu a han pe a tlangwal hanin photte man molovin muang changino a han tia tlangwal chuan tholum hlom chung chuan lalpa muang chang man kan nilave poi pasal tha tam takin kan kholam anron pana no thang kholal siak tin munga khole tuite ania ka thian te po loloma lian ki metel chulram riak ko torin an kal ngala a han ti chuan an la tolova ma se naktuk patriana min ron lu chil an tum ania tin heng ho hian khoropui dewa an ngai te zartlang te khan sang te po noi chimit chel an tum ania a han ti sok soka lal chuan an pasal tha khol thleng phak lian tin pau po aron telang mo he pasal tha hian poisak anei lo khop maya hoi ho nena inzom angte po soi ani ome a han ti chuan tlangau pa thler tin a han awla kan pasal tha ten ka in chung ron moise tin tlangwal ral kai theichin zong song an ral thuam pham kimden ka to lai aron phung khom se anu naw ho tu ma dai ngaya kal su se ti in thu a han pengala lian ki mapo zin taka thovin rong abol mola an sanghal ka sa zanlama an chum sa chu achong so bora amani in an ripa lo lamron kalin si teng ve tu anom thule an tlangwal ten anen thlak thu aron thlen khan chu si teng nalama en thatu te chu wathlak tumril ruin amma the ang pera si teng mol chu pan an lo tum ve mek ania tlangwal en thatu te hi an walupa sat lu ta hawa kal an ni thu te an hriata wang chuan an ngai to lutuk hran lova ani an bu che khwa an lo holova ramba pa thangkam vel tuma riak ta zel kha ania a ute pahni chu ron thovin an hanin phi hara shat phira chuan an baulu na lam atanga ron tong bor chu a han mu chuan ro thua male midang somni don te chuan an thlam chu manmo tak chuan an ron pan alo ni a thlam kailon an ron thlen chuan ro thua ma chuan lompa poi ho pok an ron lang le e kan kho an pan me kani palai chu kholama kaltur kan tir to a nangni lo hi helai hnaya riak an omem a han ti chuan lian ki ma chuan o kan pia me son mun khata mi sombor chu sanghal ngal rol be an riak kha nimin khan an ni point an ka ve tak khamo poi mong kha khawmo nile peka tiru lo lut ula poi ho en thatu zinga telin omem a han tia rol thar pakha chuan o ke hi katele an ron thok tam phian mai tuna hian kan kho hi khowartira min ron nuai an tumani a han tia lian ke ma chuan avai bel pak tral pa chuan khoi khole tuinge an ni a han tia rol thar chuan noi thang kho an ni an lal chu suak tin munga ani a an pasal tha hi luntin pawani misat kho kheng ani ome a han tia lian ke ma chuan ole so in lai om hlom silova he so e kan pe to wa dirule ibar tlangela malak dan por pe pongin thok fimin I han ngai to teng o an tia lian ke ma chuan so e siam hal mai chu a han tuma
rol thar ho chuan an sa phun te thetin lo che su ke mani no pangzok kan me ti in an chet khal ta sang sanga sakho chung le sanghal satui hnai lai chum pol noi mai chu metlang in cho chu an bar tlang ta so te anei zo chuan lian ki ma chuan rol thar en thlathu te zinga mi chu tlangwal kho atlan honal nalla kan walu pale kan lalt kha han mula mi somni hroin zau pui peng ruam thuka kan walu pa tin kolan min lo ngak sela thleng ma sa zok kan ngak don nia far hun tlang dung an ron zo rin oma chumi a chuan tran kan lo kho ang silai phung soi thiau ron ka ro se ti in thu a han thlenang che mong chan hun ani to lo ve tin tlangwal pathum ten kan mel ma te ron kalchin lo vathi thlai ula ri mun an sul na te hriat lo vatum ra u hei chothing le sare phi phun ula han ti le zung sunga an ti tur thewa chuan rol thar rol te chu an ko suak ve ta a zau le lama riak te po chuan an ron po phei thuaya zau pui peng thlen fatum chuan an suak ve ta hala lalmola chuan tlangwal rol te chu an ron tlan khom fatin atul anga che thei tur chuan an ron pe ngal at mai mol kil upamin to ka chuan thilni phung a han soi zo chuan ral rel thiam pasal thangongol set mai zatin kwala chu ron ding chuakin khaile bung mun mintiral khel tu te chu I han phin dar choi te meng o tlangwal kha walu parin ngaya walu pa sang chema walu pa sial sira khang te khan tlangwal te kha mun thuma han thenula chung zinga mi somni chuan ral ben buk lampan khalula bachei thanghal ula chuan pol khat kha che sok thei turin lo in ring ula pol khat le chuan kho hi fangkol ringanga tin tlang au pa khan mi somni hroin nu naute an hroi khomna thin pu kha wasing sa fel ula thing te va phom pekang che u tia tu a soi mol lai chuan lian ki ma mitir rol thar doruma chuan ha tho loin balupa thu kalau soi ve lok a han tia adang ro lu tuk le chaw lu tuk chu angoya a thole shoka balupa rin ngai chuan tui han laru kan naw hian thu man mor thlak taka kenge a han ti chuan tui la thuain a han in tira tlema aron pa ngai ta ka chuan lalpa kan pasal tha lian ke mate unaw chuan kan balupa tin kola le tlangwal somthum rol velin zau pui penga min ron muro se eng po tok thei turin ria cha faile tulang ronin ring se lalfa pangur khu pale pasal tha pawoma khwala u pro se tia a han ti chuan tin kola chuan ole pol khat kan in lama balupa sang chem ho te khan kal ula chobar sokin tulang angin in ron paisa diam don nia kot suwa kim patura nga in tu ma omlo tu ti in poiral hi kan tan khal man lo chuan kan tan apoi kum khwat thei ti riat reng turani a han ti le lawa ama chu anin lampanin atlan ngal dor tora chumituk se chong bungmun khwa chu an ti tu thewa an pesek hlom mai lian ki mate po chu karlova zapui peng chu an thleng thoya a kholama mi te an lo thlen lo wang chuan an unaw te panhi nen chuan usat kan walu pate chu lo nga kula keile ro thuma hian tia asoi mek lai chuan lian thima chu aron awlang langin lian kim katelavin engwanga ro lo denge ini ka ke dop meng cheti in kholam kongatang chuan aron awlang langa ama chawa aron lang chu achan an lo zot naka lian thima chuan in thu hla ka hriatin ti hian kan khotan ral matong tran intum dona min thlimbik don ni ti ka sia ka ngai dan ani lova arokin karon kaldal nalmai ati chuan an nui hak hloma shat phira chuan ilaw mela siat nen a han ti sau chuan anin pombet ngal phat mai tona chuan e khai lo du tok ru nakina zolbu ka illa invort dot donia iche chuak watang u han ti chuan lian kema chuan tiru kalang u ka uten nakina mdon fin ve pat done ti in an kal ngala fartlang konzam mun rol rem lo like khur chetak mai tamna muna an han thlen chuan nu ma an han ena engma nu ma ala umlo wang chuan an chak ding le ve tlang bok chu han thlet fanga anaw te mi som chu in zata semin
shat phira le ro shuma chuan pakhat pe in an hova lian ke ma chuan an autte ro thleng le turte tran mun tur chu melkol ngal zung sungin alet le chuan shat phira te po tin kola ho chuan an ron lang ngala lian ke ma chuan aruam hanna an soi zo nu chuan shat le to na chuan an nau te chu an sem dan hal sok mai chutia anin sem fen man che ti chuan tlangwal poi en thlatu te kha an ron lang vel lol maya poi ho an ron kal tlang zel thu te le an tama wanga kho en lai kho chu ron lu an tum thu an han soi chuan lian ke ma chuan wala kal tlang la tlangwal pol then khatte mindom turin pawama hovin aron kal turin khoa han thlen ro khai hun kan langa em a han tia tlangwal chuan lo fing ni vel anin hlat thu a soi zo rol chuan kholama chuan an tlan lem ngal thuaya lian ki mate chuan hun an nei tlem ji an hailo ma se an thinlunga ero zamna om hau lo mai an khole tui channan chuan tisen partop thak thlenga mel mate ma chon an thlang ngeang le lian ki mate chuan mom da don an nga nu chuan poi ho chu an ron lang ta tham mai lian ki ma chu an local na tur taka chuan cholin a in salia an pasal tha ti hriat tak chuan ma aron hruai ngau maya heti lai hian an lang chiang em maya an thlang roma tang chuan bung mun tlang wal rol te chuan an lon nei ve hriau ani poi pasal tha chuan ma ron hruain asilai chuan nim chu aron hol zat maya lian ki ma omna ain liana aron kel chi mai chu lian ki ma silai chu puak thora chu poi pa chu lu he khlok chuan kong thlang lama chuan aleng thalop mai lian ki ma naw te silai chu chaklang atang chuan aron pok ta tur mai le poi ho chu an tu zoi soi maya chaklam dinglam tlanga mi ten an ka zo che chuan an velam mi ten silai chu an puak vele ta poi ho chu an hek ngei mai le nunglama tol an han tuma thui an tol man hlek lo mai an nunglama tang tuan silai chu amma aya tamaron pok tur maya poi ho talboy chu an ron kap ve ma se omjanei lo le poi khoi nei lovin an met pok vel mai hi ani hot to mai chuta thing phen tum te po chuan khoya ma big bona amlo ti an thriat chuan an chem phorin malam anon panta pon mai lian ki ma chuan tuna le a han ti tur maya mi somthum don silai chu han pok le tur mai le poi ho chu an tu zoi soi mai lian ki ma chuan tuna bung hun wal rolte I han lam takang o ti in a chem pahnih hum chuan malama melma in no tup na chu awa pom chil ta si mai le poi ho chu an lu per sang nol mai chuti lai mun chu na tor le room thomin akhata silai zian rim le thi sen thang rim anam sum mai poi ho chu mi some mo chau dam anom to an chem le an man ro da in anin pitange nge a lian ki matelam ero in liam le in hlau anum lo hlawa lian ki ma chuan an man ro feite le silai phung somli se tur chu khom vek turin a hantia anen pe ta ka chuan an thlang korte a chuan chukin anan silfaya chachun te barin an mi man te chu an han do pa an hnunga an ni ai tam mi zali don anon kal thu anan soi che chu an thin arim nge mai chung an mi man te chu kai ho lokin mi panga in an ho puya vom khoya ho tene chuan an don le don ani lian ki ma chuan an tran huna chuan tran kho nan man arem to don lo ti sein thing khamwal khan jim la tran mun kho tur chuan anaw te chu aliam pui ta ngala ole zanin chu kan jin kan hot lai deuh hleka man mo takin kan han ti soka dik lo le fel le lai a trewang ti chu kan ria ama ero chu inisia thiam na ka han nge na nakzan lama chuan he aya thazoka lokir le nge kan tum don ya